Ole viewers te tun tuma chuanin phone number contact bo delete pal ang chi te mo amulet le dan recover dan ang chi khan soi lenga tin application dang download le manangai lo nga Facebook atang kan ti ve thung don tun tuma chuan chumi ma in ka channel la subscribe lo in omani chuanin lo subscribe ve ula Mizorama internet mi te pui na video da tamber ni katuma chuwang chuanin video du ang chi te mo lo siam te tia nge request te lo nei ni chuanin comment na khanin ilo hnut chi awenga kan thiam zong te ni chuanin kan lo ti chuak vele tura ngai tai la chuanin Facebook hianin Facebook mangtan Facebook hianin kan phone number tam tak hi upload ve thina chung chu delete palemo ti bo pal hianin amulet le na kan mang thin a tuna po hianin chung ting chu kan soi ho nga anglo aling hi pe sanga kalu tanga nang chuan description a khanin aling kalo danga ta hian lut ro khalo tianga description a aling a khan ilut don ani Facebook ai lut ang chuan Facebook pa nga hen thlang ta la nati duangin na thavak lawa kan hak lok nga nati duangin na thalawa chu wang chuan arai lutuk lo na ngan pause zeu mai nga chuanin alot zawa them khata chuanin ti hian an tawda tilai a hnuaiah khuanin phone number khalo in siak nga langa chu I delete to ho le in ai sa ho khani a ke chu in siak nga lawa contact a khuan lutang chuan ta hian o ta hian khu phone number tuna in ai sa ho te le ilo delete pala ilo ti bo pal ho zong kha a om vek don ani ko ti khuanin ilak du kha an metala ti bo palakhamo ti khuan an phone number ku chiang dewin alo lang mai don ani khati zong kha ni maya heta la om lo ni chuanin settings ilut lenga an sei zau lo lo nge khami kan ti hnuwa pua ala om lo ni chuan settings ai lutanga nen score ta la imported contact ya khuanin ilutang ko alo om vek mai don ani nala khati zong khani a ka channel lo subscribe in lo share ve ula in mamo zong omani chuanin request na ta khanin comment in lo hnut chi ve don ni kalome